kan India ram khopui ber New Delhi hi politics angzong po a mun poimo tak ani rwalin India in tun hun thleng tura bulletin nana mun poimo tak mai ani a tin Delhi hian khwalzin tam tak hip thei tur khopa mun moi le mak tak tak ani wang hian khwalzin po an tam thei renga chu mai ba ka mi hosa le thil ti thei tak tak te phone khom na mun ni in ram in rel bol na mumal tak noya mi puite chu an khosa ati theome he mai ni lavin Delhi hi zerna in thatak tak te le medical lama po nurse le doctor thiam rol tak tak te omna ani ba ka sipai mun poimo tak tak te po a ombok ani juni somni pathum kumsang ni sompariat chonadar khatvel ani a Delhi a munlar tak mai ken metro station an ti hmuna chuan hmei charwang a taksa atanga thisen tam tak chuak chu wandoi thlak takin hmu ani tatlat mai le ruang an hmuna hmun hi sipai omna hmun nen in hlatlote ni a chu hmei charwang lo hmu tu chon arang theyang berin Delhi police chu bingalin a hnuluka police po chu thil thlenna hmuna chuan an ron thleng ngal vat boka an rong char chu alandanin motor sutna wanga thini nge ya hriat an awangin hit and run case police chuan an ngai maya heta hit and run an ti hi atlang puya chuan motorin ti bal thil thu emaw mishing asot pal ngai sak zui lawa atlam chhe san na hi ani a ti chuan thil thlenna hmuna chuan forensic expert te po chu lo thlengin ruang chu endik tura laboratory lama lak ngal ani a ma se hetia ruang an indik nu hian a ngonga hliam danglam tak chemtea vina nu ma ni nge hriat an hmuta tlat mai le chumi awang chuan hit and run case anga an lo ngai to po chu tumreng wanga tol thana ani nge an ring le ta jok si ani heti lai mekin Delhi police chuan hu chuina chu arang lamin an tran ngal char chara ma se mi patmei chhena lamrong kaya an rong char chu khoi ani lo ti chu an shele boka chuti rwal chuan ruang chu tungi ani ti hriat mai theina tur awm lo awangin an case chui tur chu a harsat an ring hle a chutiang ani ta ka chuan rong an charna hmun ken metro station bulbel chu cheng le zwala daple ani a ma se bag emaw mobile phone emaw po chu hnu chuina tima son thei tur thil engma an hmu si lo hei wang hian police chuan Delhi police station zong zong chu be popin rong an char tak le thil thlen hmun ma vel thalak thren khata chu an thon dar choi choya chu mai ba ka mi bo report om ni omno chu ngai ven turin an ti ngal vek boka heti lai me khian he thil thlen ni chu ni somni pathum kumsang ni sompariat tlai lam darli bor vela amit dui vedi chu police station a kalin anupui omna chen a hriat lo awanga police puina dil turin a kala chuta chuan anupui phone chu ain switch off thla tawanga a biak po theilo tho soin police chuan chonadar khatvela an rong char mi che thlak chu amit dui vedi chu an lo entir ngala chuta amitan hlauthong taka police ten an pek thlaka en chuan vandoi thlak takin anupui omna chen a hriat lo chu alo ni tlat mai le amit dui vedi hi minaran satlia mai ani lawa Indian Army a major nilai mek nin anupui hi selza dui vedi ani a le chuan India Army major rangzinga mi nupui thi dan chu alar chakhle a meeting event po a hloin high profile case hial aloni ta ani chumi awang chuan Delhi police zinga hnu chui lama solhnu tam tak lo nei to senior officer engemaw za chu selzai twal thina chungchang chui chuak ngei tura thlan chu ani hialin chung officer te chuan selzai case chu uluk taka zirchian an neya engwanga thingi ani ti hriat tumin an thei to pan chu ngala kan hria chho to angin case suina police ti chin dan pa ngai chuan ama sabera apasal major amita chu zona zoni in ani chuan hun liam ta larei vak lawa khan selza e chu ache swal thole chuta ache swalna chuan ake asona deu awanga army hospital lama therapy ti tura akal thin thu soya le chuan chu ni somni pathum kumsa ni sompariat ta po ni tina ati thin angbokin army hospital a chuan ache swalna ake thalo chu therapy ti turin akal a hemini po hian angai te bokin an chung ka driver chuan hospital thleng thal in a thla zo hnuwa a driver chuan a hosan le maya hun engemaw chen aliam le hnu a therapy zong hun omvela driver chuan army hospital a api selzai hroi tur chuan avakal le a ma se api chu alo chho har ema wangin damno in chunga chuan lutin thoktu te hnena api chanchin han zo chuan maktak main thoktu te chuan selzai chu heminia alo kalmi alo thuin an lo chang tutlat mai chu vele driver chu in lama let le vatin thil thlen dan chu apu major amita chu a shil ngala
ani po chuan anupui selzai chu kol ngal ma se a phone chu alo in switch off tla sia chumi hnuwa an chung khatleina le an thian hnai vai de chu anupui du tak selzai chin an shel le shed lo te chu azot le zungzunga ma se an vai chuan selzai omna an shed lo thu chuan an lo chang zel maya chutiang ani taka chuan amita chuan amang an ema wangin police hena anupui bo tho report torin tlai lamdar li vela police station akalta aloni ti chuan police chuan amita chu zona sang sang zotin anupui chuan hmelma ani le nei lo thu te po an zot boka ma se amita chuan achunga thilpui takti do tor ang khopa anupuin hmelma ani lo tho chuan na changa amai ro chu ahnuwa amita chuan mi pakhat rin hel anei thu chu police hena chuan a hrin le a heta major amitan anupui thattua arin hel hi nikhil roi handa ti mingpu ani thu asoya heiba ka hian engi molaya changa anupui chu phone manga ati boy fo thin tho chu major amita chuan police bula chuan a soite boka hepa nikhil roi handa hi miruta omni in mirut hi delhi atanga mel somruk panga vel hla omani nge nge a ti chuan police chuan army hospital bulvela cctv omang angte an en chuan juni somhe pathum kumsa ni sompariata selzai chunga thilpui tak thlenni khan selzai chu an chung ko kar atanga chhuakin an kar atlan liam chia tia chuan kar pakhat hi a omna lama chuan ron kalin a zona chuan a ron dinga chuta kar atang chuan tu ti hriat lo mi pakhat ron chhuakin pona reilo te selzai nen anin biak nuwa kara chuan an pahnih chuan lut le in kar chuan an tlan chhuak le ngala hemi hno hian police chuan cctv footage chu major amita chu entir le in chu vele ani chuan cctv a anupui lo bitu mi pa chu nikhil roi handa nge ani tho soita a hei wang hian selzai chunga thilrap thlak tak thlenga chuan police rin hel bir chu nikhila aloni ta ani ti chuan police chuan nikhila le selzai phone location le chu a thei ang anga zirchiana nein thil thlenni khan selzai phone location le nikhil phone location chu ain ang chia chia chu mai ba ka nikhila le selzai de chu voi tam tak an lawin bichin to ani ti po an hre thei tatlat mai amai ro chu police chuan nikhila omna tak chu an hre thei mai lo thunga hei wang hian police chuan nu choina chakzoka an kalpui theinan selzai thihna chungchanga nu chui tur chu timruk anga insiam ta hialin nikhila zonhna chu an chanta muk maya police team khate chu miruta sipai omna hmuna kalin nikhila chungchang chu an bazota a ma se engemaw awanga nikhilan delhi lam apan thu chuan an lo changa heiba ka hian police chuan thu thar hriat bel in nikhila chuan phone pahni alo nei reng ani ti an hretatlat mai chutiang alo ni le tak zela chuan police chuan nikhila phone dang chu an chui le ta ngala hetia an chuya tanga reilote a hian wane thlak takin nikhila chu highway a akara khalain police chuan an lo man ta hlau maya hemi hno hian police chuan nikhila chu station lama thu zo fia torin an shwaita a amai ro chu nikhila chuan selzai chu a hriat lo thu le a thina chungchanga po in hnam hnoina ani lo thu a soina sa hle a ma se police sen miswalte an dop dan chi sang sanga nikhila an dop no chuan a topa a thuruk rap thlak tak chu police se a shilta ani selzai hi me che mel thatak hleitling tak mai ani a fa po nei to ma se avun te alan alin a mel thatna le a pian nalna awang hian beauty competition sang te po lo in lan ve thinin a thleng sang thin hle boka ti chuan kumsang ni sompanga khan major amit dui vedi nen hian in nein hemi kumvek hian major amit dui vedi te no pa chu a hna awangin india state pakhat nagaland lama an transfer ta a hemi rwal hian a major pui nikhil roi handa po hi transfer ve ni in heta tang hian in mel sha tanin thian thatak ani zui ngal boka ti chuan ni kha chu major nikhila hian major amit in chu patlo in avoi khatna atan anupui mel thatak selzai chu awamuta a hmu masak bira tang hian major nikhila hian selzai chu mel tha ti an chelawa ti hle maya heti la hian major nikhila hian nupui fanaute nei ve to thoma se nagelena hian a hroi ve lo thunga anin hmu masak bira tang chuan selzai le major nikhila te chu rei tak in hreto ang mai in anin kom nge chho nga hle a ti chuan anin chat thatna chuan phone kal tlanga in biak na chu chomin phone atang chuan anin betam ta hle a amita duty lai te chuan in video call in hunlim om tak an hmang ta thin ani tum kha chu major amita chuan anopui le a thian pa in video call lai chu lo mu fu in a thin rim hle a chu thila wang chuan anopui laka chuan alom lovin
nasataka anin hau pha ba ka chumi tum chuan anupui selzai hena chuan nikhila chu voi khat ma bitolo tur chuan atita hiala chutiang che chuan mejor amita chuan mejor nikhila po anupui selzai chu voi khat ma ron bitolo turin atiboka ma se mejor nikhila chuan amita tu sei chu engatan ma ngai saklavin mejor amitan anupui selzai bitolo tura ashil hnu atanga reipo aliam ma in selzai chu abilui le ta thowa amai ro chu selzai chuan ama a thataka alo biak thin ang chuan mejor nikhila chu adong song thato lo hle thunga ti chuan kumsa ni som pariata mejor nikhila chu miruta transfer ni in chutiang bokin mejor amita po chu april tha delhi transfer ani ve ta boka amai ro chu khoshana omve ve to ma se mejor nikhila chuan selzai biak chu alatum reng thowa ma se selzai chuan mejor nikhila phone call de chu lak sak thadu ngai lavin alak ve chuna po selzai chu atong do ngai lo ba ka atong ve chuna po ron be to lo tur chuan ashil china ma se chu te chung chung po chuan mejor nikhila chuan belui reng theinin a pasal chu then tur le ama jok chu pasala nei turin aron thlen ta thin ani ti chuan hun engma chen aliam le hnuwa mejor nikhila chuan selzai in ake atina tho chu lo she ve in army hospital a therapy alak thin thu te chu alo she ve le zela chu mejor nikhila chuan selzai a hmu thina rimchang anga yen migraine patient ang takin army hospital a chuan avakal ve ta mi a ma se selzai hmu na hun rimchang reng reng chu ani the ta mi ulo chutiang ani ta ka chuan nikhila chuan ro hmona dang siam li in afapa dam thalai reng chu chuan lama ahmang ta mi a chuta chuan doctor hniana afapa chu admit turati in doctor po chuan alo admit ve ta top maya ti chuan afapa chu nileng in dam noina chuan ompuin selzai po chu amu ve thei ta nge nge a chutia anin hmule tak zau zewa chuan phone a po in betam ve le tol tolin mejor nikhila chuan a pasal then tur le ama chu pasala nei zok tur chuan ala thlem renga ma se selzai chuan a pasal a then thelo thu chuan ol sam takin mejor nikhila chu alo chang mai thina ti chuan chu ni somni pathum kumsang ni som pariat po khan selzai chu therapy ti turin damdo ina akal li a ma se damdo in alu ma hian mejor nikhila chuan lo bia in atop nan voi khatche in biturin som ni a selzai po chuan lorem ti in mejor nikhila kara chuan aluta aloni hemi hnu hian nikhila chuan selzai chu kongre taka shwain motor ti dingin kar chunga chuan anin bita a chuta chuan mejor nikhila chuan angai te bukin selzai chu in nei puya som le tangar ngar maya chu mai ba ka selzai shat lai nge chuan anupui chu kolin a then thu awashil tapmi aboka chutiang chuan ati angche a ti ve turin selzai chu ashil boka ma se selzai chuan adu lo ba ka chen thatak ani thu soin posalata na ane thelo thu chu ashil tatlat mai si a chuta tak chuan mejor nikhila chu thinrim thutin anupui fanaute am avanga kalsan vek in huamlaya akalsan chan berin a phasan anga angai awang chuan selzai hena chuan amana nei lo chuan tu man an nei thelo tur tho shilin selzai chu nge takin akwa betatlat maya ti chuan mejor nikhila chuan selzai chu thok le khata angonga abizui tapmi aboka heti lai hian a theiang angin selzai chu indan tum re bok ma se mejor nikhila won nge tak awang chuan a beilet ve thelo ani ber ti chuan selzai ngonga tang chuan thisen tam tak chhuakin atopa ahliam tor lovin mejor nikhila kar chunga chuan athi zui ta ngala kara po chuan thisen tam tak atling hial ani ome hemi hnu hian mejor nikhila chuan ken metro station omna lama konglun bak lo lama selzai rong chu phur phein akara tang chuan ala chhuaka chuta motor sut ang taka alan theinan selzai rong chu mejor nikhila chuan asuli a chu mai chu ladu tok lovin bolho paina hmun lampanin selzai phone le abek chu apai bota aloni hetianga rong taka achet no hian mejor nikhila chu ina thlen vel in bol ngalin chumi zo chuan akar chu kar silna siltira tum sita ma se mi in akar an sil sak chuan engemaw awanga rin hel thoi the ani ti sha in miruta siltira tum ta zoka ma se mirut apan lai chuan wani thlak takin kan ti don nge wan doi thlak takin kan ti zok don Delhi police chuan an lo man ta kha ani a hei mai ba ka hetia an man lai hian police chuan mejor nikhila kar chunga chuan thisen khar lo ro to te po chu an hmu nge ani chumi hnu chuan police chuan evidence om thei zong zong chu dapin selzai thana chemte po chu hmu ani ba ka a phone a paisak po chu a hnuwa hmu le ani boka amai ro chu mejor nikhila hian thiama chan theinan
rilru boy angin a in soina sa hle a ma se thil thlen ma chu ni somni pahnia a Google le a YouTube vela a search history a tu ma hriat lawa mi thadan ti le evidence no chhe lawa mi thadan ti vel alo zonna an hmu awangin tumreng wangani ti an hre thei ta hlo maya chu mai ba ka major ni khila hian fake account tam tak naiin chuta tang chuan hmeichhe tam tak alo be thina ni ti po hriat tel an boka amai ro chu he khesi kotin thutluk na an la siam ri lawa kotin thutluk na dik tak asiam nge reng phot mai te ang